aputa na thih thlenga rinawm a chanchin be chana movie hial po an siam Japanese hoin rinawmna inzirtir na an hman ui hming thang tak Hachiko hi Tokyo University an professor pakhat ui ania apu nen hian anin ngai na hle a na atanga apu lo ho hi rail station alo ngak ziah thina tlai khat chu tum dang ang bokin apu chu lo ngak rana mase alo ho thei reng lo maya apu chu thloka thisen zam chat avangin athi hi alo ni a chu ui chuan threthiam ve hek lowi kapu hiron ho tu rom to lo niang tia beidong mai loin ahun ngai amun ngai a kum ka chhung te meu mai alo ngak thina ni apu ngak thin tu po chuan akin tabik lowa kum sang kha chakwa somthum pani khan kholaya thia char ani Japanese hoin an ngaihsan Rinawm Hachiko khan apu kha kum ka chhung te meu rail station khan rinawm takin ngak thin ma se nga chu ani a her chuak theilo keini ero hi chuan kan lalpa hi kan ngak chuak zon don khop damin kan ngak chuak lo ani poin hi thlengin rinawmin lo omro ti chuan nun na lal lukhum ka pe ang che ti tu hi kan ngak chuak don tuna I chuana long kha thi in nam sok sokin mang ang le thabar takin yom mek ani ma na khamuna tang khan pathian yawa alo lang mai ri lo te po aniang beidong lovin zam hau lovin trap chunga I nga chu angai ani thei mase unaw du tak I ngak chuak don ahun ero kan soi thei lo lazara nili lai thana om to hnuah isua kha avathleng ve chawani kha aro puina khati lani na om tho nusing ngai chuan atlai ani to mai thei ma se lalpa hun tiama tak lazara kai thoina omani zo